tun video kan ron ti chua tur chu kan phone hack ani em ti chungchang kan soidona thil poimo tak tak kan soidona masa in min lo like sak lim don nia tunang laya chuan kan phone thil poimo tak kan engkim kan nuna bet tlani ti hi kan thadon nia chuwang chuan khoilai hun pokal chuakila theih ngit lo kan keng thin chu kan phone hi ani ole ti chuan engtin nge kan phone chu hack ani ti kan hret thiang kan ti chuan point panga kan tar lang dona pakhatna chuan I phone na khan application ama in I download lo ama in alo install alo omin apani na chuan I phone chu ama zong ai khan alo muang don ani pathum na chuan I battery man dan kha ama I man dan ai khan I battery kha alo hekanga alo kal duak don ani apali na chuan I phone screen a khan pop ups screen ti I mu theyang chu a om zia chu I phone a khan advertisement I en mi alo ang youtube ai en lai ang chi te khan ama in alo in en thin kha om don ni fakna te aron lang thin don ti na ni chuan apanga na chuan I phone net pack kha ama I man dan kha alo hack to don ani alo kal duak anga alo zo duak don ti na ni chu kha phone hack kan phone hack hriat theih dan panga chau kan tar langa abak chi hrang kha oma khang zinga khan apoi mo bi kha ni ti kan hredon ne heti angai omani chuan I phone kha hack ani thei ani ti kha I lo hredon ne chuwang chuan punang lai a chuan Mizorama te po kan phone chau ni lo kan Facebook account WhatsApp account ang chi te ka hack soi tur tam to ni ram hrang USA anga te chuan hetiang hack wang hianin mitam tak ril rubuain an oma lunga in indom konin an om pha ni ti kan hredon le enge poina em kan ti chuan hetiang ang hack lampang hi achan chu Facebook account min an lo hack sak che ni chuan kha I Facebook account na khan thil thalo tak le enge moduk dak lo tak an lo post chuan nangma kha atuar tu turini ti kha I lo hredon nia chu tiang thuin WhatsApp account nang tunang lai a chuan go share ang chi tiang ang link thalo tak tiang ang poisa hlo theina ve thosi ma se kha tiang ang kha a hlo omani ti kha kan lo hredon nia tuna ri chuan I lo him po ni mai thei ma se midang tam tak hi him tok lo an omani ti hi kan hrebok don nia ti chuan chu ang chu WhatsApp account nang chia po I WhatsApp account khamin an lo hack sak che ni chuan kha I account tang khan poisa lam kai hnoi emo mi bum na emo manga an kalpui ani chuan atuar tu tur chu an ma ni lovin nang ma ani don ti kha I lo hredon ni hetiang wang hian itam takril rubuain an om to ni ti kha kan soile zok bokoni ti chuan ti ang phone hack in lo a phone kan phone an lo hacka khatiang ang laka invent dan tele ti ang a hack na ta na an man tri link thalo tak ang chi te kha kan soidona uluk deuin video hi top thenin I lo ngai thadon nia heti ang lama hack na tan hian thil chi hrang mangin an hack thin ni chung jinga point pathum langsar zual kan soidon ni phishing attack pakhat na chuan phishing attack ani ti kan thadon de pahni na chuan malware omzia kan soi zelang nakina pahni pathum na chuan pop up sachina kan soi tak ang kha khang ang mang te khan mi kha an hack thei ni ti kan thadon ni enge phishing attack chu kan ti chuan he phishing attack hi a hlau om ti kan thadon nia phishing attack hi cyber crime chikada ni ti kan thadon nia hacker thoten hack mi hack na tanan he phishing attack hian mang thin ni om zia chu Facebook account ti ang chi login na tur ang chi kha link te an mu theina om thina khati ang chi kan lo klika kan lo in register khan kan login na Facebook password le Gmail username ang chi zong kha an lo mu thei ni chuwang chuan a hlo om em ni ti kan khadon ni heti ang chi link kan hret cheng lo chi hi click mi lo tur ni ti ang phishing attack manga mi an attack dan tlang pu chu email le text message ang chi website mangten beng a thok angamo retailer ang chi inimo ti ang chi khan an lo in soi thin ni a chumi khami chu ka ni a ti ang chi te an ron thon a min ron in mail hriat tir thin ni
chuwang chuan link te anon thon thina khati ang chi link atang ten I bank account chumi khami chu ni ti ang chi te siam that ngai omani ti ang chi te link mang khan anon pe thin khati ang chi I click vai ni chuan itan thil poi tak a thleng dol ni ti kha I lo khadon ne hetiang laka film tur chuan link hriat lo click mai lo tur ti na ni apani na chuan malware chen kan soi heng ho hi virus ve kan ni ti kan khadon ne o hetiang ang chi hi virus computer network emo server ang chi ti chhei tura siam ani he malware hi mo chuwang chuan a hlo omani ti kan khadon nia chuan kan phone na tho ta kha atu boi vek thia a thil enge keima ni identity thil poimo ang chi ta kha aru chuak thei ni chuwang chuan a hlo om em he malware heti ang chi kan phone a lo om dan tlang pui chu website a link thalo emo khati ang chi application kan install palten ai then tam ta chu chrome ate in lu tanga enge h ang chi te kan click mi lo ama a lo in click a daw lo install dongot ang chi te kha om thin ni achang page chuan kan du lo pun enge click nge ngai ang chi te kha na om thin ni chuwang chuan khati ang chi kan lo kan phone a kan lo install palani kha chuan malware kha kan phone a kan lo download anga kan phone na tho le ke mani identity thalak poimo ang chi zong kha aru chuak thei ni ti kha kan khadon nia chuwang chuan kai mani personally tan pon a hlo om em ni heti ang laka kan film thei dan tur thaber chu link kan hriat chian lo click lo a in register lo ang chi te kha me atlang puin play store a hian kan thil kan du ang chi chu kan download thin don ni hemi chrome kan download thi a him lo zo ka ni ti kan khadon ni play store tang hian download ram thin tur ani pathum na tan chuan pop up sachi na kan soi ta khan ni a hei hi pop up chu enge ni kan ti chuan window te khan ni ti kan khadon ni khami kha kan phone a screen a om thina a menu ang te na om thin ni chumi om je chu advertisement message menu ti na khani meita chu entirana Facebook video te kan lo enta YouTube ang chi te po khati ang chi kan advertisement mo message mo khati ang chi kha aron thleng thin ni advertisement ani tang pui advertisement h ang chi kha alowin ena ma in fakna khamo khati ang chi lo om khan kan phone a pop up salo omani ti kha kan khadon ni chuwan chu hatian laka film khur tur chuan link thalo download alu mai lowa application kan hriat chian lo ang chi chu install lo du tu sama chum play store mi hi download thei shamila tha hemi chrome atanga website atanga kan download hian a him lo zo kan ni ma se play store poi a him vek chuang lowa ma se chrome hatiang website ai chuan a him zo ti kha kan khadon nia chuan ein ven dan tlang puya chuan heti ang kan tong lo an tur chuan public wifi ang chi te man mai lo tur po kholaya emo mi hring tam deuh na a kam bluetooth kan phone a kam bluetooth hi off thinang che hei hian I phone a an hack thei che ni ti hi khadon ni hacker hoten mo chuwang chuan kholai kan kalna emo chuan bluetooth te hi off ram thin tur ani chuan poimo le pakhat chu link thalo website ang chi te lu mai lo tur panhina chuan place thil kan downloading kan hriat chiang lo chu download lo ram hi athani chuan ka soile pakhat du chu tunang la go share lara ti ang chi go share lampang ang chi po heti ang chi hi I connect ani chuan I phone a link device ti link to chuan I WhatsApp account kha nangma le midangin an hmang to ti khadon nia nangma ta chi ani to lo ti I ro khadon nia chu enge tinge soi thei ti chuan link device a khan thil dang I link to ani chuan I account I message mo I thil poimo tak thalak video wang chi business ta nei mangani phei chuan ita na poi thei ni chuwang chuan khati ang chi zong kha message engkim an hu vek thei nangma chi ni mang to lo nangma ta big chi ni lo ti ka khadon ne chuwang chuan poisa hlo thei na ang chi ni ma se mitam tak heng wang hin buaina nei account chat pha le mi poisa manga inbum ang chi te a om thin ti kan khadon ne ti ang chi kha lo omani chuan nangma account nei tu kha an lo chui tur chui ni chuwang chuan
ti ang chi hi film khur ram tha ti du tu sama don ti lo hi a him jok ti kan hradon ni hlok ma se kan ta na thalo thei ti kan hradon nia